Hei vawiinah hian ih bungkawnah ka leng a, Pu Rema tenah pangpar an lo nei mawi khawp mai a, ka vlog chak lutuk a pangpar ngaina tih takah hei hei te cactus a va han sei tha zuar zuar tak e aw a mawi lutuk an bathlar an sum hun nen pawn a inrem a. Hei monstera lian tawk lian tha tak mai a awm bawk a a han hmuh nawm hlawm tak e aw ka leng ngai lo lutuk a vawiin chu ka leng ve teh khiah a a mawi a mawi zia hi hei monstera a ni a lian tawk hei a hnungah hian fidil san hung a eee inchung a tawk a nih hian fidil te pawh hi. A mawi khawp mai hlawmin a. Pangpar hi chu a duhawm a ni. Hei hi Alocasia ho an ni a, hei hi BOP a dahna hmunin a zir bawk a, rubber te pawh hi a lang mawi khawp mai. Lenna piangah hian pangpar thla hi la deuh reng ila ni mai va han mawi hlawm tak em heti lamah pawh hianin pangpar chi hrang hrang an lo dah a an inchhung vel te a nuam em em mai a. Heta hi thuam riat kel buh kan tih ang chi pawh hi veri a ni hi. A va han mawi teh reng em. Mawi hlawm tak zet a ni. Tah hian kawngka luh dawnah hianin hemi hi pahnih an hawng a a thiangin a mawi khawp mai. Monstera albo pawh a lo nei ve ran mai hei mawi lutuk mawi lutuk. Pangpar hi chu vlog a nuam a ni. He tah hian zan phei tir ka tum a tia mahse hrem theih thlawt lo a tia ka cut ringawt a tia hei helai hmun hi a mawi teh lul nen zam phei duai duai mai se mawi dawn sin le. A mawi lutuk a mawi lutuk. Heta mi te hi a mawi lutuk. He ti lai hmun hi kan vlog vek ang e. Hei ZZ plant. A mawi hle mai hei hi. Miss Biakzuali te chhungkua an ni a, an ni hi Miss Mizo hmasa ber te an ni a, an awm hle mai an fate an thlalak ta a nih chu. Vawiin chu ka leng fuh hlauh mai a kan ngaihawm lutuk a inchhung plants hi in van ngah em em a mawi a ni plants hi chu. Mahse hei hian boruak oxygen tha tak mai a thaw chhuak a maw a hrisel em alawm veranda lamah an chhuak leh a mawi hle mai hemi erawh hi chu a lem ania amaherawhchu a mawi em em a pangpar hrim hrim hi chu. A mawi vel vek a ni tah hianin. Heti lamah hian a par chi te an va han ngah teh reng em. Hei spider plant te pawh hi an awm khawm hi chuan a lo mawi a nih hi hei a mawi khawp mai. Zanadu Zanadu pawh hi a lo nei ngah lutuk a hei Umai Biakzuali miss Mizo a ni a mah hi hei Zanadu te hi mawi em em mai a lo ngah lutuk a hei ui a mawi hlawm lutuk tui barkin rubber te tah hianin aglaonema ho lo dah teuh mai a a mawi hlawm hle mai. A la zel ang ti hian a mawi em mai mawi ka ti lutuk hlawm in a. Pangpar hi chuan mi hi a ti hlim a, in leh a velah plants te pangpar te kan dah chuan nun a hlim a zing thawh te ti nuam a, mawi em em mai ti hianin varanda ah hian pangpar chi hrang hrang an lo hung a. Heti pawh hian hei mit kin tawkin a awm a ni spider plant ringawt pawh hi a mawi tham a pangpar han hun reng reng hian hmun neih chuan mawi tham a han hun hian a mawi em a lang a lan dan hi a dang bik a ni. Lukhum nen ka la awm bur ka lukhum pawh ka tip lo nih hi a mawi khawp mai. Hetiang ang pangpar hmun dahna neih that hi chuanin a hlim awm a ih han hruk fai te lei tha han pek te hi a nuam em em mai a min ti hlim a nun a hah a ti hahdam a hei rubber rang te pawh hi chi hrang hrang an lo nei a hei a mawi lutuk. Te pawh hi a khawm hian a awm hi chuan a lo mawi em em mai a mawi tawp mawi tih mai loh hi chu sawi ngaihna pawh ka hre lo. Heti laiah hian par chi mawza par an tih ang chi te pawh a lo awm a hetah hian a hydrangea a par lo chawr no a nih hi hetah hian chi hrang hrang an dah ve zawrh lai ni awm tak hian a mawi em em mai a ni tah hian. Indoor ho hi a mawi a mawi tawp a hei hi an rubber a ni a rubber plant. A mawi hle mai. Inchhung pangpar dah pawh hi fan tham a awm a nih hi. Ti tel duh e ngarawh aw hei hi kan kan zo lawk ang. Mawi tih mai lo chu sawi ngaihna pawh ka hre lo a ni. Hnah rang tam tawk mai hi a sang tha em em mai a, a han turu buru tak em. Thla han lak loh atan chuan ka ui a ni. Mahse ih engzat man nge min rawn ti miah suh aw zawrh lai ni lo aw inchhung cheina a nia a pot chu a che mai sia maw. Engzat man mah ni lo aw hei hi. Zawrh lai ni lova thla ka la mai mai nih chu helai peng hi cut daih chi nih hi tiraw cut daih a phun daih chi nih hi mahse pawisa hi in mamawh lo lutuk a helai ah hian pawnsetia tam tawk a lo nei bawk a helaiah hianin christmas pawh an cho tawh khawp ang le. A par Chris Poinsettia hi tih ang hi a mawi a glitters ice pan tih ho hi chu maw an induh ve a greenhouse te boruak eng emaw deuh te an duh ei fiddles te chu a mawi hle mai hei fiddles buk tha tawk a lo nei bawk a nih hi a mawi a ni hei a nui te te pawh hi hmeltha lutuk tunge eng nge hming. Maw Louis maw? Aw Louis. Louis maw? Ente a lem a ang bawi te thla la lawk ang. Ui ka duh lutuk thla la lawk ang. Hetah lo hawi la. Louis. Louis. Aw a duhawm tawp hi a nui teh pawh hi a lem a ang. Aw a duhawm tawp a hei a lem te pawh ang hi a hei a a hmul hi maw a lem a ang tawp ka duh lutuk. Spider plant pawh chu i van ngah em em hei a mahse tia a khawm an awm hian a mawi nih hi aw thil hrim hrim hi chu mihring te pawh kan ni maw form kan han hak hi chuan eh oi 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 hei hi hei pawh hi a mawi em em mai a ni. Chuan video ka ngah tawh lo sawmruk dawn ka nei tawh sawmruk chuang zawk a mawni tum lo deuhin youtuber ka ah kan inlet ta ringawt alawm hei Zanadu hi mawi ka ti e kei chu aw a khawm phei chuan nia pawn boruak hi an mamawh ve em alawm hei hi in verh pawp lo mi tuiah inkhawi eh a nih hi bamboo plants kan tih ang chi deuh kha nia tun hma chuan engah kan uar ber kha nia maw tunah hi chuan tunah te chuan pangpar hi kan engkim hi kan ngaihlu thiam vek tawh a a mawi hlawm lutuk hei pawnse thianga dawn khawp mai hei hi pawnse thia hi maw hetia a mawnga tui tling hi paih daih rawh u hei hi a ti tawih ve thei tin hemi natna pawh lo thlen thei a nia hei hi hian maw.